ole amasa in ka channel min hlut saktu te zong zong in chunga kalom ema pathian mal som na atharin lo changzel turin du sakna kalan vek chewni tuna chuan pathian thu sermon toite karon nei venga athupuya chuan vaivut chuan vaivuta a inchhui luta thlarau chuan thlarawa a inchhui chhuak thung ti hi ni selang karon soi ngal mayanga Bible hian pathian hian mishing hi chihni vaivuta siam le vaivuta siam velo mishing hi asiam ti lai tak hi mitam tak hian kan man thei hlol lawa isua chau hi thlarau hlom hlang thutiam fa emo kan ti tlata isua hi thla nei lovin athia tin zohana po thutiam fa tho ania thla nei lovin athi ve bok isaka ero chuan thla tam tak aneya thutiam fa thlarawa piang te thla chuinan isaka hi pek kan ni rombung kwa chang saria chuan Abraham thate anni awangin anza in afate anni vek heklo isaka a hian ithlate antiang ti anizo Hebrai bung som pakhat chang som paria ta chuan isaka a hian ithlate chui anni ang ti pathian thutiam dong tu chuan afapamal nei chhun chu ahlana ni ati he thutiam fa thlarawa piang mishing pani na tak mai te hi pathian chi anni thunga vanami ati van taksa changtu mishing anni Abraham hne pathian thutiam le thuthlung chu afapa isaka hne na ti nge jok ani awangin thutiam fa le thuthlung fa te trobul chu isaka ani ngei tur ani thutiam fa isaka le athla ni na inchhui chhuak lo reng thuthlung fa anni lo ti po hi kan man ahun to ani adama le evi bo chian na wangin mishing pakhat na telaka pathian alung ni talawa nova toilet mangin khovel mishing masa vaivuta siam te top na athlentira ma se nova te chung kwa mi pariat ero zwa in an omani he number pariat tak mai hi sertan number atan man anita a isaka chu niria ni in a sertan sak ani tin Abraham le a ina mi pa to phot le Ismaela ti sadana piang te po niria ni in sertan vek anni ve thowa ma se thutiam fa anni velo awangin mishing pahni na a chhuinan man anni velo ani Genesis bungsom ni pakhat changlia chuan tin Abrahaman pathianin thu apek angkhan afapa isaka chu niriat atlinin aser atan saka ti kan muwa Genesis bungsom pasari chang som pahni atanga som palia chuan tihian inzinga niriat mi chu intha chhong zel ti thlengpo in thla chhong zel ti thlengpo in ithla ni kherar lo po I ina piang emo mi khwal tu lakpua tangka suma ilei emo po mi pa to phot chu sertan tur ani I ina piang le itangka suma ilei po sertan ngei tur ani ti chuan ka thuthlung chu kum kho thuthlungatan in ti sa a om toang tin mi pa sertan lo a servun ti sa sertana omlo chu mi nge chu achi puizing ata ti boral ani ang ani chuan ko thuthlung chu abo chia ani atile a nova atanga Abraham thleng po hian adama thisen le chi mishing pakhat na vaivuta siam ti na anlania ti sadan mishing chi atanga Abrahaman boy le meilaka afa te po mishing pakhat na vaivut kai anlani ta zela ma se anupui tak sarilaka pathianin apek isaka ero chu novalonga chandam mi zat mi pariat number zat niria ni in asertan ani baka thutiam fa ani bika Isua Krista po niria ni in asertan sakania thutiam fa tho ani bok kan ria tur ero chu Abraham atanga chuan local chozel sertan rawa po hian mishing pakhat na vaivuta siam adamale athla mishing ai o tur boy nu le afate ti sadana piang zentel le boy lo nu fa chunglam Jerusalem fashin mishing pahni na thutiam fa ai o tur anla om chole zel don ani ti kan riat acha
Galatia bungli chang som ni pahni atanga ni ria ta chuan heti hian heti hian ziak ania Abrahaman fapa pahni anaya pakhat chu boy nu laka pakhat chu boy lo nu laka nima sela boy nu laka mi chu ti sadan angin apianga boy lo nu laka mi ero chu thutiam awangin apianga ni ti hi chung thu chu te khin na ani chung meichhia te chu thuthlung pahni anni pakhat chu sinai tlanga mi boy ni tura fashing tu chu hagari ani tin hagari hi arabia rama sinai tlang chu ania Jerusalem tun laya omnen hian angkhat anni afa tenen boya an omsia chunglam Jerusalem ero chu boy anilawa chu nge chu keini nu ani nang ching fashing ngai lo limro nang nawe ngai lo au chuak ro pasal nei mi ai chuan khohar nu chuan fa te nei tamjok si ti zia kani kha ti chuan u nau te u keini hi isaka ang khan thutiam fa te kan ni chutiang tak chuan isaka hi Israel Ismael ero zentel ania Jacoba chu Israel Esau ero zentel Iswa Krista ero Israel Johana zentel Petera chu Israel Pola zentel Elisa chu Israel ania Eliza ero zentel hetiang hian thuthlung pahni ai o anlaron om chhota zelani hi kan ria san athani novalonga mi pariat chandam te hi tuyata chandam annia tui fin ria chu bible engnen nge ate khin kan ti chuan thupuan bung som pasari chang som panga chuan tin ama vek chuan ka hnena no chi zuar thut na tui i mu te kha mi te mi pui te nam te trong te ania ti in zentel mi pui soinan a mangani nawalong hi tuilu thailo nan na far hnaya char phui tlap ani boka chu chuan engea entir Genesis bungruk chang som palia ania tin tui fin ria chuan zentel mi pui le sa khua ko ran le adama thla Vaivut siam zentel ni zirtir na te a huam veka chutiang lakata lak ran le Vaivut kai velo tui chim velo mishing pahni na chu number pariat ni ria ta chia bok an ser tansak annia thutiam fa thlara piang mishing pahni na isakale athla te ni na le zirtir na chuan tuilu thailo nan afar hnai pathian thutak azirtir na ko ran le sa khua chu a entir bok thutiam fa masaber isaka hi mishing pahni na wanami van taksa changtu lo chhuana bul ani ti kan soi hi thlarau lam thu le kong chanchin ani ta dai ani he thlarau lam kong thu hi mishing Vaivut nen lo po fin na lo sui zom tral tum zonga bible thu eng emo me bela thlarau chu ti sa taka thui phui lui tral tum lo tum na hi pathian poi soina lian takani ti ka soi du ani mishing fin na atanga pathian o bible pathian thu chui tu ten mishing takin an chui chuaka an to pui ta mai.ka tharawa ria na le chui tu ten tharawin an chui chuak mek bok tun huna hian Vaivut chuan Vaivuta bok a chhuilu ta thlarau chuan thlarawa min chhuilu pui thung ta mai.ka korin thon khat bung ni chang som paruka chuan keini ero chu chung chu pathian in thlarawin min ria tirta ani thlarau chuan engkim a chui chuak si thin ani pathian thu ril po mishing thu te chu mishing ril ru a chunga om vek lo chuan mishing zinga tuin nge ria ang chutiang bokin pathian thu te chu pathian thlarau vek lo chuan tu man an shelo chuti chuan a thlona pathian in thilmin pek te chu kan ria theina turin keini zongin khovel thlarau ni lovin thlarau pathian hnena mi chu kan hmu so kani heta hian thlarau pathian aron ti hi adik kati khop maya kan rong bolna kan zaina te pon ka soi ril le zeu thina pathian thlarau ti hian kan soi tam bera tamjok hi chuanin pathian hi mishing ang maya thlarau ran nei ang tian kan ngai de ure ro thinin ka ria a e pathian chu thlarau ani kan ti kha thlarau chu pathian ani kan ti a pathian thlarau ni lovin thlarau pathian ti hian ke pon ka soi ve thin ani helai ziak hian aron ti fia nem het ka ti khop mai thlarau pathian hne na mi chu kan hmu zo kani mishing fin na zirtir thuwa soi lovin
thlarau zirtir thua soizokin thlarau lam thu te chu thlarau lam mi te hnena hril fia in chung thil min pek thu te po chu kan soi thin khovel mi chuan pathian thlarau lam thil te chu alom thin lo ani ngai chuan ap thlak ani sia tharawa hriat fia ani awangin a hre theilo reng bokani thlarau mi ero chuan thilengkim a hre fia thina ani la chu tuman an hre fia silo tuin nge lalpa rilru hretoa ama chu zirtir thayang keini ero chuan krista rilru kan pusi a keini ero chuan krista rilru kan pu ani kan tilenge ole khati zong kha karon soi theini sela ngai thatu te pahni khat talina hlok puina le har chhuah theinan te in lo mana pathian thu tak in lo warpo nan lalpan atharin mal som cheuro se amen